A hmasain thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai ka buk hmasa vek cheu a, chutih rualin he ka video hi khawngaih a, min lo like a, min lo share sak hmasa turin subscriber leh viewers te ka sawm hmasa duh cheu a ni. Chutih rualin tunlai hian chhiatna hrang hrang khawi hmunah emaw khatiang kha a thleng nasa hle mai a, chutih rualin zaninah ngei pawh hian chhiatna hmun hniah kan tawng a, chutih rualin A tawp lampangah hian thil lawmawm deuh mai pakhat ka rawn share dawn chu ni. Eh video hi a bul atanga a tawp thleng a min lo ngaihthlak sak tur khan ka sawm hmasa cheu ni. Eng pawh chu ni se tun tumah chuan truck in naupang a chil hlum tih chungchang hi kan han chhiar chhuak hmasa ang a. Truck in naupang a chil hlum vawiin ni 30 thlakua kum 2025 tlai dar thum vel khan Malsawmhlua kumkua thingdawl chu truck in a chil hlum a, a ka chhawn lovin a thi. Thingdawl atanga bengvarna thu dawn danin Malsawmhlua hi Khuangpuilawn Kolasib ah a kal a, an school bus in a thlah haw lam kawng a cross tur chu tum dangah chuan an inpeng kawng cross ngai lo ah a chhuk thin a, vawiinah chuan a chhungten an lo nghahna hmunah a chhuk a, kawng a cross a ngai. Truck driver hi tlan chhe lovin a theih ang angin a lo buaipui a, Kolasib police ten an man tawh. Malsawmhlua ruang hi postmortem tur a ni a, naktukah vui a ni ang. Aw tuna kan ngaihthlak tak ang khan ah hmun hrang hrangah te khatiang extend tih hi nitin mai hian tui tla tih te hi ah chanchin thar hi kan dawng reng mai a kan hmu reng mai a chutih rualin ah lirthei khalh tu te pawh hi ah kan fimkhur leh zual te pawh hi a tha hle in ka hria a ka video dangah pawh ka sawi nasa tawh a ni naupang kum tling lo bike khalh motor khalh tih vel hi kei chu ah ka support vak lem lo va. Dan pawn a phal loh thil kha a ni hrim hrim a. Chutih rualin mi thenkhat chu a ngaihdan inang lo tak tak hi kan nia. Mi thenkhat chu an fate maw naupang te te'n bike emaw khatiang motor an han khalh hi chuan an lo lawm ru viau a. Khatiang kha lawmna viau tur a ni lo tih kha nu leh pa te pawn hre thar ila. Tuna ka video hi inzirtirna pah aware pahin video hi ka rawn siam a ni tih kha min lo hriat sak la chutih rual chuan tuna Malsawmhlua sutu driver pawh hi lehlamah accident thil kha chuan a ni tho nain lehlam pangah hnam dang mi a nia mi thenkhat hi chu accident kan han tawh maw khatianga mi kan va sut te hian mi thenkhat hi chu a hlauthawngin tikhan a driver zawk te hi Ehh tlan chhiat hi kan ching hlawm thin a hetiang te phu hi a tha lo hle a chuti rualin umm he driver pawh hi tlan chhe mai lova ah khatianga tawhsual a tawhna ah a mi sut maw khatiang a an buaipui mai te pawh kha lehlam panga ngaihtuah chuan ah a fak awm ka ti a ah khami an accident tawh kha chu ah thu hran ni se. Chutih rualin khawhar chhungte leh chhiat tawk chhungte pawh kha ah kan tawrhpui hle ni tiin kan channel kaltlang kan sawi duh bawk a ni. Tunlai phei chuan ruahtui te a la awm rih lai a nia, chutih rualin driver ho te pawh kan senior emaw senior lo emaw kan fimkhur hlan a ngai tih kha a tawp nan kan zep tel duh bawk a ni. Awle news dangah kan pakai leng a, vawiin tlai zain nge ni khami khan Ahh tleirawl kum 17 mi vel chu tuiah a tla hlum a, chumi chu kan han chhiar chhuak leh nge aw. Rawl thar kum 14 mi tuiah tla hlum zalen September ni 30, kum 2025 Remruat Kima kum 14 Sons of R Lalduhzuala South Sabual Mamit District a mi chu vawiin chu hnu dar hnih leh mi 40 vel khan tut luiah a tla hlum. South Sabual atanga zalen thu dawn danin Remruat Kima hi vawiin khan a thiante pahnih nen tut luiah an kal a, an insil tur lungnal rap palhin tuiah hian a tla ta a ni. A thiante pahnih te hian chhan thumin theihtawp an chhuah laiin an khaw thenawm Darlungmi lui kal ten an lo hmu a, Remruat Kima hi an la chhuak a, chhan tlak a awm tawh lo. A ruang hi zaninah tlaivarpui a ni ang a, Nilai chhun dar 12 ah vui liam a ni ang. Khaia, a zia lo hle mai a, kum 14 mi leh nghal tleirawl maw? A tira ka sawi thin ang leh a channel dangah te pawh kan sawi fo angin tunlai hi chhiatna hi a thleng nasa khawp mai a, hmun dang dangah te thu kan hriat kher lo pawh hi Mizoram hmunah hian chhiatna nasa tak maw rapthlak tak tak hi a la thleng a ni. Thenkhat chu chanchin thara puan rem lo maw khatiang te pawh kha a tam hle a ni. Chutih rualin zanina kan chanchin thar bik phei chu hei kum tling lo ve ve an ni leh nghal a tleirawl maw kum 14 mi leh kum kaw mi an ni a pakhat phei chu hei rawl thar rawn tlangval thar tur te kha a ni bawk a a uiawm hle a chutih rualin hemi chungchang tuitla chungchanga chhiat tawk te pawh khawhar chhung te pawh kan channel chuan kan lei nat hle a ni tih kha. kan channel kaltlang kan sawi leh duh bawk a. Chutih rual chuan ah a tawpa ka rawn sawi ang ka tih pakhat kha tunlai chu hei news rap thlak hlir khatiang ringawt kha kan rawn ti chhuak thin a bakah news ah khatiang lawmawm lampang kha a vang em a ni maw chutih rualin zanin chu news thu lawmawm em em mai a tawp lampangah hian hei rawn puan tur ka nei a India ram aiawh maw meuh a youth icon ni thei thalai te icon ni thei nula pakhat kan rawn pho chhuak dawn a enga pawh chu ni se an thuziak ang ang leh a hmel hi kan han tar lang nge aw. National Youth Icon atan Grace Lalrinpari Hauzel thlang Zalen September ni 30 kum 2025 Ministry of Zalen September ni 30 kum 2025 Ministry of Youth Affairs and Sport in India rama India ram puma thalai mithiam bik thlan. Viksit Bharat Uvat Connect of Mizo nula Grace Lalrinpari Hauzel Khatla Aizawl chu Youth Icon atan thlan a ni. DT News Mizoramin a tarlan danin Grace hi Pachhung University College ah kal mekin kumin January thla khan Viksit Bharat-a Young Leader Dialogue 2025 New Delhi-a neihah Youth Icon Representative of India thlan zingah a tel tawh a. Seoul Global Conclave-ah India Youth Delegate niin a lo tel tawh bawk. Mizoram District 11 atanga State Level National Youth Parliament 2024 intihsiakah lawmman pakhatna la tawhin Winner of Youth Parliament Festival 2024 leh Youth MP National Youth Parliament Festival 2024-ah Mizoram aiawhin Parliament-ah thu a sawi tawh bawk. Sorkar laipuiin thalaite inkar a inpawh zawk a, Hna a thawhna leh sorkar scheme te mipui a hretu tur leh a hmangtu tur ten an hriatna tura thalai mithiam te hmanga Visik Bharat Uva Connect kaltlanga thlan National Youth Icon Race Lalrinpari Hauzel chuan thalaite tih hmasawnna tura sorkar laipuiin ruahmanna a siam te midangte zirtirna kawnga a mawhphurhna chu Theihtawp a hlen chhuah a tum thu a sawi bawk a ni. Aw tuna kan rawn chhiar chhuah tak ang khan National Youth Icon atana Grace Lalrinpari Hauzel an thlang hi Mizoram mipuite ai awh pawn lawmthu sawi hial ni ka duh a ni. Chutih rualin a hmel te reng reng pawh khi hmelchhe chu a ni lo. Chutih rualin hetianga mi entawn tlak Mizo thalaite zinga Kan nei hi fak a phu hle a ni. Chuti rual kan ti teng tunlai thalai te hian ngaihsan tur dik hi kan hriat a ngai tawh maw? Chuti lova a eng rawn lar apiang kha kan lo ngaihsan chuan khatiang khan maw ram ropui min thlen lo ang. Chuti rual chuan kan thalai te pawh kan harh tan tawh a, mi ngaihsan tur dik hi kan thlan thiam hi a pawimawh hle a ni tih hi tun tum kan video hian kan sawi duh bawk a ni. Chutih rualin he video a ka rawn telh duhna chhan pakhat chu tunlai chu hei chhiatna lampang hlir youtube channel ah han ti ta ila khatiang kha post a ni thin a chuvang chuan thulawm a awm lampang te hi han post a han hmuh te pawh hi a tha vein ka hria mizo in ti hian thil tha kan tawng a thil tha kan hmu a chutih rual chuan mizo theuh theuh Inlawmpui dan thiam ila hma kan sawn zel ni mai maw? Chuti ni lova a rawn lar thar leh a khatiang a maw duk dak lo deuh a rawn lar thar leh a khatiang vel khan chuan maw hmasawnna hi a keng tel lo a ni maw? Chuvang chuan a tawpna ka sawi duh chu thalai te hian ngaihsan tur dik hi kan ngaihsan hi a ngai tawh maw? Ngaihsan tur dik tak Kan thlan fel a, kan thlan thiam te pawh hi a tul tawh hle a ni tiin tun tum kan video chu ti hian kan duh tawk leh mai ange. Awle thlirtu zawng zawng te kan video te a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak leh avangin kan channel hming news thu thar aiawhin lawmthu kan sawi ni e. Awle next video ah thu thar te awm leh nih chuan kan inhmu leh theuh dawn nia.